go India ka do ron sam tur hi struggle group te na a hu hawa an po chuan ya silai ro chu ka ron king ve wa chu ma chuan ka pu thi silai nga mi lo ngai sak mai don ne tu na mi lo ngai thak sak turin ka so ma cheu long ne Siang tu fakin kan lang done lang done may apain vang lai telin kan siang tu ta hey chu